Awle, Mizoramah hian rawngbawltu Speaker kan tih te, Pastor te tana thang hlauhawm ber chu midangte duhsakna leh midangte thil pek hi a ni a. Hei Mizoramah hianin Speaker lar tak tak te pawh an lo awm tawh thin a, rawngbawltu ropui tak tak te pawh an lo awm tawh thin a. Heng miten anmahni leh anmahni an inhriat miah loha sala an tanna thina chu tute emaw duhsakna salah khan an tang thin a. Tichuan an dam chhungin kha duhsakna kha dawng reng turah an inngai a, tichuan kha malsawmna kha an addict ta thin a ni. Chumi ni vang chuan rawngbawltu tam tak te hi an bula awm hi a nuam lo lek lek thin a, a chhan chu anmahni zawk hi dawng reng turah an inngai a, pe chhuak ve turah hian an inngai lo lek lek thin a, midang tena an han duhsak loh deuh te emaw a nih loh pawn midang te nena treatment in ang an han dawn te khan an ngai thei lo lek lek mai thin a. Hei keimah ngeiah pawh hianin ka thil sawi duh chu rilru ha ka hnena rawn kal te in awm ve thin a, a chang chuan ka hman loh chang te pawh a awm a, thenkhat te chu Pathian hnenah te kan han tawngtai lawm haw ve em em thin a, chutih rual chuan thenkhat te hian thil pek min pek hi in chak ve thin a. I rawngbawlna atan eng nge ka tihsak thei ang che te min ti thin a, amaherawh chu ka rawngbawlna tur atana ka mamawh zawng zawng hi chu Pathian hian a tawk te in ka chapo lohna tawk vel hian min pe vek a ni. Chuvang chuan thil pek nen hi chuan rawn leng tawh lo hram ula ka duh a, amaherawh chu mahnia ka fanu te ka fate chawhmeh duh em em mai khang hu min rawn pe teuh kha chu a lawmawm duh khawp mai khatiang in thlai thar te kha chu amaherawh chu khatiang pawh kha thil nuam tak a ni chuang lo a. Tin, mi thenkhat phei chuanin aah eng nge nia sum leh pai ang zawng te mi han pek in tum thin. Amaherawh chu kan sawi duh chu Pathian zarah hei aah kohhran atangin hlawh ka la ve a, tin chu bakah aah eng nge ni ih kan nu hian nen hian kan thawk ve bawk a, chuvang chuan Pathian zarah kan intoh del ve a ni tih te kan sawi hmasa duh a, chuvang chuan khawngaih takin thil pek hi chu min pe lo hram ula min spoil su ka ti duh a ni, a chhan chu thil pek dawn hi ka sawi tawh khan ka addict ka hlauh avang hianin dawn loh hram ka duh thin a, ka mamawh tawk te chu Lalpan ka chapo lohna tur tawk vel min pe ve a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tukinah pawh hian he lampang ka rawn sawina chhan a chu ah. Rawngbawltute kha example ah kan pe phawt a, rawngbawltute chauh kan ni lova, he khawvela mihring piang tawh phawt a mite hi Pathian malsawmna edik vek khi kan ni a. Pathian malsawm, Pathian hi a tha lutuk a, a malsawmna hian min vur nasa lutuk a mihringte hi. Chuvang chuanin a malsawmna min vur nasat lutuk avan Pathian malsawmna kha kan edik tawh a. Chuvang chuan mihringte hianin Pathian nge i thlan, Pathian malsawmna ti ta ila, kan hawi aa deuh hu mai thei ni. Mi tam tak chuan a inang reng alawm an ti mai thei. Mahse a inang miah lo ni. Setana hi a aa lo khawp a, Pathian malsawmna hi Pathian malsawmna pawh ni se, amah kan hlatsan theihna tur atan a her kawi thiam em em mai ni. Chuvang chuan ania Pathian hian mal min sawm chak ngawih ngawih mahse, Mal min sawm lo a, hausa thur thur lo min siam te pawh hi chhan te pawh a nei ve bawk a ni tih te pawh hi hreia a tha hle in ka hria. Khang ka sawi tak avang khan thenkhat chuan min hmat hmu chapo leh ngawih ngawih tho dawn tih ka hria a, amaherawh chu kan chapo lo a, min chapo min tih pawn dawt kha a la ni ta chuang lo, mihring hi chapo lo tak tak kan awm lo a, mahni tawka chapo vek kan ni. Amaherawh chu kha mi chapo ka nihna kha Pathianina min laksak a tum, min zirtir a tum chu ni ta. Chuvang chuan nitin a tirhkoh pawl an ka thi thin a tiangin nitin hian chapona te pawh hi kan fight a ngai ta a ni. Chuvang chuan i va insawi thei ve te pawh min ti mai, a insawi theih te hi nuam ve hrim hrim a. Mi te hi ka lo chik thin a, pa insawi thei tak hi pa rilru chhian vang duh lutuk. An tia lawm pa thian dun pan hi inleng a pakhat kha insawi thei lutuk a a ka thianpa hi a huaisen lutuk a sai sawm a kap tawh a tih a thianpa khan e thianpa thianpa panga tawk panga tawk a lo ti e ka ti ang deuh khan mi thenkhat hi chu insawi thei tak tak hi kan awm thin a mahse pawh insawi thei tak hi mi rilru chhia te pawhin awm ngai lo a nia chuvang chuan helaiah hian ka sawi tan hma kan sawi duh chu. Ei, he khawvelah hianin min min fak hian nuam kan ti em em a mihringte hian. Min fak tu, min fak leh min fak nuam kan ti a kan lawm a nih chuan min min in sawisel pawh hianin pawm zam mai tur kan ni a. Ngati nge kan chuan fakna leh sawiselna hi in ang chiah a. Fakna kha tu emaw ngaihdan a rawn sawi chhuak a ni mai a, min min sawiselna pawh kha tu emaw ngaihdan a rawn sawi chhuak kha a ni leh mai a, han huat tur em em kha a awm lem lo a ni. Awle kan thupuiah lut ta ila, Pathian malsawmna nge i duh? Pathian tih hi tukina ka thupui atana ka rawn thlan chu a ni. Awle, Pathian hian a tir lama ka sawi tawh ang khanin aah Pathian hian a malsawmna hi a ui lo em em mai a, Pathian hi a thil phal em em mai a, hei vang hianin Pathian ni lo a, A a malsawmna zawk Pathian hi a awm thei em em mai a ni. Amah Pathianin a inhlat em em si mahse a malsawmna ringawt duh hi a awm thei a. Isai bung 24 chang 13 ah khan heti hian a rawn ti a, Tin, Lalpa chuan he mi hian min rawn hnaih a, an ka leh an hmuin min chawimawi thin tak a, nimahsela an thinlung chu ka hlatah sawn ka hlatah an sawn a, an mit An mi ṭihna chu mihring thupek an inzirtirna mai chu ni. Chuvain ngai teh, he mite zingah thil mak ka ti leh nghal ang, thil mak, thil mak tak mai chu. Tichuan an mifingte fina chu a boral tawh ang, an mi bengvarte hriatna chu thupin a awm tawh ang, a ti a. He mite hian an ka leh an hmuhin min chawi mawi ṭhin, an thinlung erawh chu keimah hlatah a awm a ni tih kha Bible-in a a sawi chu ni ta a ni. Pathian hian a mite hi a malsawmna in min vur thin a, khatah tak khan a malsawmna min vurna, a blessings a Pathian malsawmna kha va Pathian tawh chuan an hmui ringawt khan Pathian khan chuan Pathian chu a tha kan ti hluah hluah a, mahse amah Pathian taka kha kan hnaih em tih erawh chu kan ngaihtuah leh ngai miah si lo ni. Pathian hnenah hian a tawngtai ve ziah theih Pathian hmangaih si lovin chutiang chiah chuan aah Biakina kan inkhawm chhan te, Kristian kan la nih chhan te, sawma pakhat kan pek chhan te, chawlhni kan serh chhan te hi Pathian ni lova Pathian malsawmna kan duh avanga, Pathian malsawmna chan kan duh avanga ih khami kha ti kan ni thei tlat mai a ni. Chuvang chuan Biakina kal zawng zawng te hi Pathian chibai buka kal kan ni lo a, Pathian malsawmna kan duh avang a ni ve tlat thei. Khami kan sawi avang khan biak buk a kalh te kan sawisel tihna a ni reng reng lo. Pathian dan zawm te kan sawisel a ni reng reng lo. Amaherawh chu tawngtai ve reng si hian Pathian hmangaihna kawngah a bil thei a, biakina inkhawm ve reng si hian Pathian zawng lova Pathian malsawmna zawng kha a awm theih ta a ni. Heng ang mite hi chuan malsawmna an dawn lai, an hlim lai, an eng nge ni an nunkhua a nawm lai chauhin Pathian hnung kha an zui thin a. Tah chuan zawn a awm ta chu heng mite hian Pathianin a malsawmna hi la bo ta sela, Pathian chibai hi an la buk zawm tho ang em? Pathian hi chibai an la buk tho ang em tih hi zawn a awm thei tak mai chu ni. Chutah tak chuan nangmah pawh kha han inzawt ta la, tunah khan Pathianin a malsawmna kha i hnen atangin la kir ta sela, Pathian chibai hi i la Pathian hi chibai i la buk cheu ang em? Pathian hi mi tam tak chuanin pawisa lak chhuahna khawl ATM khawl ang deuhah an ngai thin a. ATM ah chuan ATM khawl ah chuan ATM kha kan han rawlh lut a, number kan han chhuah pawisa a rawn chhuak a. Chutiang chiah chuan mi tam tak hian Pathian kha AT eng nge tawngtaiin hei ATM card angah deuh an hmang a maw ATM card ang deuh an tawngtai a, khatiang chiah an tawngtai zawh chiah a Pathian hnen atang kha a malsawmna kha rawn tawlh chhuak nghal turah an ngai thin a ni. Aw Genesis bung 15 chang khatah khanin ih thil ngaih bel theih deuh tur mai thil tha deuh mai a lo in a inziak a chu chu kan chhiar lawk teh ang. Bung 15 chang khatah khan Abrahama hnenah chuan ti hian a ti Abraham hlau suh ke hi i phaw leh i lawmman nasa tak mai ka ni asin tiin Lalpa thu chu Abrahama hnenah mumang angin a lo thleng ta a. Helai thui ngun deuhin lo ngaithla ru aw Abraham hlau suh kei hi i phaw leh i lawmman hlu tak ka ni asin a ti. Pathian khan lawmman ka pe ang che aw phaw ka pe ang che a ti lo reng reng engtin nge tih keimah hi i lawmman chu ka ni a rawn ti. Aw keimah hi i lawmman chu ka ni tih chu chu lawm Pathian hi Pathian kan hnen a rawn inpuang chhuak thin a, Pathian hi Pathian hnen atanga lawmman reward kan hmuh theih hlu ber chu a ni. Chuvang chuan Pathian hian lawmman ka peng cheu tih chu nei tho mahse Abrahama hnenah khan kei hi i lawmman leh i phaw chu ka ni a ti. Rinna kawnga puitling lo tak te chuan enge Pathian hian reng ka dawn ang aw, eng malsawmna nge ka dawn ang tih hi an ngaihtuah thin a. Mahse, Pathian rinna kawnga mi mi puitling tak te hi chuan kan Pathian thatna hi a tawk a ni. Lalpa mal min sawmna hi a tawk a ni. God is enough an ti thei thin a ni. Chuvang chuan rinna ah hian i la kal tawi mai thei, i kal thui tawh mai thei, mahse rinna kawngah i puitlin leh puitlin loh i inteh dawn chuan Pathian malsawmna ringawtah i innghat nge? Pathian malsawmna min pek mek hi a tawk a, a malsawmna in min vur dawn lo mahse ti thei i ni em? Kha tak kha Daniela thiante khanin Dura phai zawlah khan milim kha a ding luah mai nen Nebuchadnezzar-a lim kha khati laia lal an chhan danah kha a tha ka ti em em mai a, Aw Lalber! Tinge tih kha, he i meipui laka ta hi vana kan Pathianin min chhan chhuak thei tih kan hria. Amaherawh chu tinge tih kha, min chhan chhuak dawn lo mah se lal dang chibai buk thei kan ni lo. Khalai tak kha Kristian tena kan ngaihtuah ngai lai chu ni ta a ni. A malsawmna min vur dawn lo mah se lal dang chibai buk thei kan ni tawh lo kan ti thei dawn em? Hei mihringte hmangaihna hi dammawh hritlanah te kan inpek tawn theih loh tumah te hian a lang thin a. Tin, nupa karah chauh lo pawh thiante karah hianin lang fih em em mai thin chu keimah nunah hian lang fih em em mai thin chu college ka kal lai khan hi mi inah hianin chaw kan ei thin a hostel a kan awm lai khanin khati lai khan sum nei deuh te chuan mi inah khan chawhmeh tui tak tak an khai lut thin a sawmtu pawh an nei deuh thin a. Kei kha chu aah kalna tur nei ve tawk tawk ka nia, khami vang khan mi inah hian chawhmeh tui hnai te han khai luh mai tur kha ka nei lo fo thin a, mahse engmah va pek ve tur ka nei loh laia ih chaw em insawm reng tu te kha chu theihnghilh an har thin khawp mai, ka rilru hian a hre reng thin a ni. Chuvang chuan mihring mizia dik tak a lanna chu Min ru let ve thei ngai tawh lo tura kan ngaih te laka kan awm dan te hi ni ta a ni. Chutah tak chuan Pathian leh mihring inkarah pawh Pathian laka kan rilru put hmang a lan dan chu Pathian hian mal min sawm dawn lo ta se. Pathian malsawmna hi dawng lo dawn ta ila, Pathian hi chibai kan la buk cheu ang em? Amah hi Pathian kan la ti cheu ang em? tih lai hi a pawimawh lai chu ni ta a ni. Hei Bible ah hian entir tur tha deuh deuh hi a lo awm thin a. Jopa khan Pathian malsawmna tel lo khan Pathian kha ah chibai ih a la buk tal tal a ni tih kha kan hmu a a job job ah khanin ih kan bung khat chang 21 anin ka hria a kan chhiar lawk ang e. Ka nu pum ata saruakin ka lo chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a ni. Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta. A dawt chiah mi kha pawimawh lai chu ni ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a ti. Lalpan min pe a, Lalpan a la leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a ti. Kha tak kha nia, Pathian malsawmna tel lo pawhin a malsawmna kha Pathianin a lak kir lai pawh khan Job-a chu engtin nge tih, Hallelujah, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Lalpa hming chu fakin awm rawh se kan tih hun tlangpui chu kan faten pass that deuh lai, bill kan lak that deuh lai, hlawh kan lak that deuh lai, buh kan thar that deuh lai, kan sumdawna a tluan deuh lai Lalpa hming chu fakin awm rawh se kan ti thin. Mahse Jopa kha chu a neih zawng zawng laksak a nih tawh hnu engtin nge tih Lalpa hming chu fakin awm rawh se, Lalpan min pe a Lalpan a la kir leh ta a ti thei ta a ni. Hei tak hi lawm, neih rosumah te hausaknaah te hian Pathian kan rinna en nghat tur a ni lo a, a chhan chu Jopa khan min zirtir a chu rin Jopa rinna kha a hausakna ah te leh a neih sum a neih ro sumah te khan a innghat lo a ni. Pathian chu kan tawrh lai pawhin a tha reng a ni, engtik lai pawhin kan Pathian a ni reng a ni tih kha Jopa hian min zirtir a ni. Chu chu nang leh kei pawhin kan inzawh tur lai chu ni ta a ni. Pathian malsawmna kan duh thin a, Pathian kan duh emaw kan intih chang hian a malsawmna hi kan lo duh zawk daih thin kha kha Pathianin a A duh ber a ni lo a ni tih hi a chiang em em a ni. Isua Krista hun lai pawh khan a chiang em em mai a. Isua Krista khanin a thil mak an tih lai te, a ropui lai min an zui hum hum lai kha chuanin mipui khan an zui huai huai mai a. Amah Isua Krista ngei khan kha kha a chiang em em mai a. Zoka pabung ruk chang 26 ah khan heti hian a ti a, Zungbung ruk chang 26 nah khan Tin, Isuan a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chhinchhiahna te in hmuh avanga mi zawng in ni lova, chhangper in ei puar avang khan a nih zawk hi. Chudang ral mai mai umin phe phe suh u, chatuana nun thlenga awm reng tur chaw, mihring fapain a pek tur che u hi umin phe zawk rawh u. Pa Pathian chuan a ni a ni chu a chhinchhiah tawh si a, a ti a, a chhang a, a ti. Tinge tih kha, nangni chuan chhinchhiahna avang, Pathian thu avang leh Pathian avang ni lo khan Chhang perin ei puar avang mai mai zawk kha an min zui a nih zawk hi, a ti. Chawdang ral mai mai umin phe suh u ti ta a ni. Khatlai chawdang ral mai mai umin phe suh u a tih awmzia kha chu Pathian malsawmna, ka malsawmna ringawt um hian phe phe suh u. In malsawmna dawn dik tak chu Isua Krista maw hi a ni. Pathian, kei in Pa Pathian i malsawmna chu ka ni tiin Bible hian heti lai hian min zirtir a ni. An dikzia mai chu Isua Krista kha A dinhmun a that lai chuan an zui huai huai ka tih tawh kha. Mahse a dinhmun an rawn chhia a, thil mak te a ti ta lo a. Chutah an han man ta a, ha an han man tak a, phei chuan an man hlim chuan chhan chhuahna beiseiin Petera khan Puithiam chhiahhlawh, Puithiam Lalber chhiahhlawh beng te kha an sat thla vei rap mai a tiraw. Mahse ani pawh khan Isua Krista khan chhan chhuaktu tur awm tawh lo, dinhmun chhe lutuk ah a awm. Rip kawl ne an bun tir a, a kut a ke an phuar a, hling lukhum an khum tir a, thi zawih zawih khawpin an vuah a, ni te an hmuh chiah kha chuan Petera pawh khan a phat a ni. Petera kha chu a la huai tal. A engemaw chen kha a la zui ngam a ni tawh. Mahse, a zuitu tam ber mipui tam zawk kha chu Isua Krista man a nih khan an tlan bo a ni satliah lo, an kal bo a ni satliah lo va. Kheng bet rawh tia au pawr pawr kha Jerusalem lal anga a luh nia, Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, Hosanna! titu a au te kha Kheng bet rawh titu te kha ni ta a ni. Ngati nge kan ti chuan khang Isua Krista hnung zuitu anga lang tam ber te khan Isua Krista ni lovin a malsawmna, a thil mak tih tisa damna te kha an duh a ni. Hei tak hi nang leh kei pawhin kan fimkhurna tur chu tisa damna te hi kan duh lutuk a, Mizo te hi mahni nun uluk peih leh si lovin tawngtai dam thei te kan duh em em ringawt a. Aaa a nihna takah chuan Pathian hian kan hriselna tur te a dah keimahni leilungah a dah a ni tih ka tih ka tih tawh kha. Heng ang umzui peih si lova aaa eng nge ni ih khang ang umzui peih si lo a nun uluk mang si lo a tawpa tawngtai dam pan leh tawp ching hnam ka nia keini hi. Mahse nga tinge heng kan duh em em kan tih chuan Pathian aia damna, tisa damna te kan duh lutuk vang hi ni. Kan tawngtaina tam ber pawh hi Pathian kan hmuh chian leh zual aiin malsawmna kan duh a, Pathian hnena kan dil hi a tam a ni. Chuvang chuan alawm fimkhur rawh, Pathian malsawmna nge i duh Pathian tih hi ngun deuhin ngaihtuah thin la, ka duh lai chu ni ta a ni. Keimah ngeiah pawhin ka inzawt thin, Pathian hi a chang chuan aw ka duh ang ten a lo thleng lova nihna takah chuan Ah, kan duh angin khawvel thil a lo thleng vek lo va, khati ang chang te khan ah rilru buai ve thin a. Mahse keimah leh keimah kan inzawh thin chu Pathian nge ka duh, Pathian malsawmna tih ka inzawh thin a. A chang chuan Lalpa i malsawmna ka duh huam huam lutuk avangin min ngaidam rawh tih ten Pathian ah hian ngaihdam te pawh ka dil thin a ni. Pathian malsawmna i duh tur, mahse Pathian malsawmna aia Pathian thlan hi chu kan tih miah lo tur a ni. Mi tam tak chuan Pathian thil mak tih kha. An duh a, mahse an thinlung chhungril takin Pathian kha an duh lo ni tih kha a chiang em em mai ni. Isua Krista an thih chiah khan a zirtir dik tak maw, amah ringtu dik tak te chauh kha rinawmin an la awm a, khang mite kha rinawm taka an awmna rah kha tikhan a rawn pung chho zel, a rawn pung chho zel a, Pentecost nia thlarau thianghlim a rawn thleng ta. Tichuan khawvel pumah Kristianna hi a rawn darh chho ta a ni tih hi hi a zir chhuah thei a ni. Chuvang chuan khati laia zirtir te ang ni kha tum ve tur a ni. Kan duanga malsawmna a lo thlen loh chang te, vanduaina a lo thlen chang te, ah harsana kan nuna a lo thlen chang te hian haw u. Pathian duhtu kan nih chuan kan kal bo chhanna chhan tur awm lo. I nunah harsana a lo thleng a, i kal bo a, ah Pathian ve hi a, engmah ni lo i ti i tih chuan Pathian duhtu ni loin Pathian malsawmna ringawt duhtu i ni. Pathian hianin a nihna takah chuan in khawvela in mamawh te hi ngaihtuah suh u, ngaih Ngaihthah ro a ti reng reng lo, min dah pawimawh hmasa zawk ro a ti mai a ni. Mathai bungruk chang 33 ah khan a ram leh a felna te chu zawng ro u ti chuan heng zawng zawng hi a pek belh chhang che u ti. A ram leh a felna hi zawng ro u a ti lo. A ram leh a fela zawng hmasa ro u a dawt engtin a sawi. Tichuan heng zawng zawng hi a pe ang che u ti. Pathian a hmasa phawt ang. A malsawmna chuan a hnu a rawn zui ang. Maw? Pathian malsawmna a rawn kal hmasak tawh chuan Pathian kan theihnghilh thin a ni. Chuvang chuan lawm Pathianin min zawng hmasa rawh u, a ram leh a fela chu zawng hmasa rawh u a tihna chhan a kha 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 a lo ni ta a ni. Amaherawh chu Pathian malsawmna tih pawh hi a chhui fe tham a ni a, Pathian malsawmna kan tih zawng zawnga hi lei lam malsawmna pawh a ni kher lo thei a ni. Mi tam tak hianin vanram ti vanramtu an ngaihtuah hi chu vanram a han ngaihtuah vang vang a nuam theih tawp tur an ngaihtuah a, Rangka chak tual an leng anga aw engkim mai neng a, kan lo hmel tha tawh, kan lo hausa tawh, lungngaihna awm tawh lo tih ringawt kha kan ngaihtuah thin. Mahse vanram ti vanram te chu Pathian awmna a nih vang kha a ni ta a ni. Pathian hi awm lo ta se vanram hi a nuam chuang lo vang ka ti thin. Vawikhat chu khawvela ferry wheel sang berah hian Dubai ah ka thianpa nen kan kal a, tah chuan chu ferry wheel atang chuan he tilaiah a piah khan Gulf of Oman lam Ah te tui finriat rawn lang ruih mai tunlai Iran vel an buaina khung lai tui finriat kam vel kha a rawn ah rawn lang ruih mai a tah chuan a sang em em a le mihring te chu fanghmir tiat vel bak hi kan hmu lo a mawi lutuk mai a kan hawi vang vang ka thianpa bulah chuan Ka fa ten hmu ve se ka van ti aw, ka nupui fanau ten han hmu ve se la aw, han lawn ve se la aw, kan ti vang vang. Ka thianpa kha nui ta hawk mai, thianpa sermon tur min pe a ti a, eng nge i sermon tur chu ka ti. Khawvela hmun nuam ber pawi kan hmangaih te an awm loh chuan a nuam dawn lo tih khati laiah khan ka zir chhuak chu chu sermon ah ka sawi dawn a ni a ti. A ni reng lah tak a, eng anga tui pawh ei ila, eng anga hmun mawi pawh hmu mah ila, kan nupui fanau te, kan hmangaih te an tel si loh chuan a nuam tak tak a lo. Chuvang chuan vanawmna tur pawh hi min hmangaih em em tu Pa Pathian awmna a nih vang chauh a ni dawn a ni. Chuvang chuan aah Samsung sarih pathumah khan kan hmuh a helai thui kan chhiar leh lawk in Samsung sarih pathumna kha. Chang 25 nah khan, Vanah khian nang lo tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo. Vanah khian tunge ka neih? Leiah pawh ka duh tumah an awm lo. Pathian kan neih chuan engkim kan nei ni a tawk. Pathian kan hloh a nih chuan engmah kan nei lo. Engkim kan chan vek tihna a ni. Engkim chan vek mah ila Lalpa kan la nei nih chuan kan la hausa tih hi ho i hre thar leh teh u. Lalpa malsawmna chu A tha lawm, mahse Lalpa malsawmna ai hian Pathian zawk a, a Lalpa zawk hi haw u i duh teng u, Lalpa zawng ang u, Lalpa zawngtute hi Lalpan a ti thlawn ngai lo. Lalpan man min sawm vek rawh se. Amen.